Manipur buaina chanchin kan hriat te a ziak a han ziah dawn chuanin a thui lutuk dawna kan ziak seng dawn lo va, chuvangin voice record hian hmun tin leh ram tina Thian zawng zawng te u, ka theih ang ang leh ka hriat ang angin ka rawn sawi ang a, min lo ngaihtlak sak dawn ni a. Hei kan hriat tawh angin Meitei Chalrang te chuan Manipur ram hei lui kam vel thingtlang atanga rawn luang tla lui kam vela phaizawl ram tha tak tak te hi an it em em a, chung ram te chu a bik takin kan unau Kuki te hianin an luah tlangpui a, chungte zingah chuan tuna kan han sawi dawn hi Sawmi Kangpukpi Cycle an tih lam tuna Ukhrul lam kawng saw lam sawh a ni a, Ukhrul kawng leh Kangpukpi inkarah sawnin Thobal Thobal lui an ti a, chumi leh lui dangte khami phai ruama kan unau Kuki te chenna khua chumia thil thleng chu a ni a, tunkar kal ta chhung zawng zawnga A main point bera chu tuna kan han sawi tur hi Khamen lawk an ti a, Khamen lawk tih awmzia chu tomato ruam tihna a ni a, chumi lamah chuanin khawpi bung, khawpui bung ti mai ang, tah chuan Aigezang an ti leh a, chu chu Mizo tawngin Aiduzawl tih a ni a. Hei hi Khamen lawka khaw awm lui lui kam phai tha deuh mai chumi hmun a thingtlang khua sang vak lova awm an ni a. Heng te hi heng te khua hi in zirtawp ni khanin khawpi bung beih tur chuanin Meitei ho An volunteer Arambai Tengol tin Meitei Lipun te nen an mahni Manipur Police Commando ten hma hruaiin khang te kha a sang rualin an va kal a. Tichuan khawpi bungkhua An han luh dawn khanin khawpi bungkhua te kha an tlangval in tam pawh ni lo, in 20 vel lek a nih avangin an tlangval te ho khanin ulhbun 20 vel nen khang te kha hmachhawn turin an lo inral ring a. Nunau pitar putar leh kum upa zawk te kha chu an biak inah khanin an luh tir vek a ni. Khatah khanin Meitei ho an set atang khanin ih an han hre thei ta a, biak in chhungah pitar putar leh nunau te an awm vek a, saw saw two inches motor in biak in saw kap rawh u tih rik an hriat khanin volunteer 20 te zinga mi a tam zawk ti mai ang, 12 khanin a ran a rangin biakin chhunga pitar putar leh nu leh naupang awm te kha an hruai chhuak a, mi 12 chuanin an guard a ti chuan an piah lam Aigezang khuaah khanin an kalpui ta a. Tichuan mi pariat te chauh khanin Meitei ho Police Commando nen a Rambai Tengol Meitei Lipun te nen khanin khatia a tama tam rawn kal kha an lo hmachhawn ta a, train khur te an laih avangin train khurah khan an tang a, tichuan Meitei ho rawn kal khanin meter 304 atang khanin Automatic silai te khan an rawn kap ta a, anni tan chuan ulhbuna han kah ngaihna a awm lo a, ulhbun hi chuanin meter za piah lam hi chu a kah fuh tak tak thei tawh lo a, chuvangin a range an rawn thlen khan lo nghak tawp mai a ni. Khati khan an nghak reng mai a, huaisen tak khanin tikhanin range a rawn thlen a, In hal tur te a rawn kal a piang te kha an lo kap thlu nghauh nghauh mai a ni ulhbun khanin. Tikhanin an ni pawhin an tam tawh si a engtin nge kan tih tak ang tiin an mobile phone te khanin unau hmun danga awm te kha min rawn tanpui loh chuan hei An tam si a kan silai mu te pawh a zo tawh dawn a, kan tang zo tawh dawn lo. A hliam chu engmah kan awm lo va, amaherawh chu tun thleng hianin keini chuanin Meitei ho hi 20 aia tlem lo kan kap thlu tawh an ti a, khatah khanin ih anni pawh kha an thiante khan hei kan rawn kal mek a, An tam lutuk a nih chuanin nangni pawh lo in withdraw mai ula, keini in kan rawn pawh hunah che u chuan tah chuanin i kan la ti leh dawn ni a tiin anni mi pariat chauh kha an ulh bun mu mu 30 vel lek lek ak khan nia khatia Meitei mi tam tak an rawn kal takah kha chuanin a kah kha a ngai si a, a tawp lamah mu hnih mu thum kha chu mahni inven nana dah te pawh kha a lo tul tawh avangin silai mu an neih thlem tawh avang khan anni pawh an withdraw ta a ni. Tichuan i khawpi bungkhau khua kha an hal a tikhanin i an kalsan ta a, kha kha a a bung khatna turin han dah phawt ila, a bung hnihna ah kan rawn chhum zawn zawm leh dawn nia. Tichuan a part thumna hi ka rawn sawi zawm leh anga chawlhni ah chawlhni zing a lo ni a, meitei ho pawh zan thim hnuaiah khanin ram lama an thiante Silai rikna hmun lah kha an va pawh ngam bik si lo va, eng pawh ni rawh se hawng ang u an ti ta a, an haw ta a. An han hawn takah chuan khami ni khanin aah mi pakua kan thi a, pahnih kan hliam a, mi 13 a phakna chin kan hre lo tiin mi 24 Vel ang kha a bo nen, a thi nen, a hliam nen khan an sawi ta a. Amaherawh chu mi tam tak kha in thleng tawh lo an nih avang khanin an nu leh pa ten an phone a, phone an la tawh bawk si lo. An hotute kha an phone a, anni kha zawng training a kal a nih kha te an tihsak a. Mahse. An hre reng a, engzah nge an kal lama engzah nge kal kha, tunah a kir leh kha engzah nge tih khan han inchhiar khanin a in lama kir leh tawh lo a an chanchin hriat loh kha a 13 chauh kha ni lovin 130 vel kha A, an awmna chin hriat loh ang khan a awm ta si a. Anni ho khan an hre reng a, hei kan thiante tam tak chu an thi ngei a ni tih hi a hriat mai a. Chuvangin a phu bala turin a tam theih ang berin thawk chhuak leh ang aw an ti ta a. An thawk chhuak leh ta a, a sang rual teh meuh khanin Police Commando Te ho khan hma an hruai a gypsy nen ti khanin an phei leh ta a, tuna khamen luk lamah bawk khan an phei leh ta a, tikhanin khamen luk piah a niminna eh part khat part hnihna kan han sawi tak Aigezang khua kan tih kha kha lam kha an pan ta a. Tikhanin Aigezang khua ho lah kha a hma atangin an ni pawh ei tam tak an thih avangin an rawn thawk burip ve ta ngei ang tih khan a lo inring sa in an ni a. Tin, kan sawi kha silai automatic silai 17 khami an va laksak. Khang te pawh kha a magazine ah te khan silai mu eng emaw zat zat te kha a lo awm. Tin, magazine an tih tlak kawng vela an chhar te nen khan khangah khan silai mu eng emaw zat chu an lo hmuh ve avangin khang te pawh khan lo hmang tangkai ta a. Chumi bakah tlangval ramhnuai mite kha khang te pawh khan mahni pui tur khan an lo awm ve ta tah khanin an han inbeih ta tak tak mai kha an han inbeih ta tak tak mai kha an ni ho kha an meitei ho kha an rawn chho lamah khan an rawn chho lamah khanin tuna Assam Rifle hoin kal lo turin an lo dang kha tah khan Assam Rifle pakhat pawh kha silaia leng faia rawn kap tute kha ral atanga an kah khanin Assam Rifle sipai pakhat kha an lo kap fuh a ni awm a, kha vang khan Assam Rifle ho pawh kha an thinrim ve hle a ni ang, khata an inbeihna kha rei Tak an inbei a, a meitei ho pawh khan fing tawh a tlang lam atanga rawn kal an nih avang khan tlang sang lam atanga tikhanin rei tak kha an inbeih ta a. Chumi hnuah chuan e heti hian zawng hei ding leh vei tlang atanga min rawn beih a nih tawh vang hian kan tan nakinah kan thih palh chuan a tha lo vang e tiin ih Kan Zohnahthlak sipaite khanin zawi muang khanin an relh ru ta a, khatah khan Aigizang khuate pawh kha an hal ta a. Anni kha khatah khanin an a thi nen a hliam nen eng emaw zat kha an awm ta a, a hliam ringawt pawh kha Meitei ho lampang kha 40 vel niin an sawi a. Tichuan. A hliam te kha heta khawpi bung biakin an hal lo a la awmah khanin a hliam ho zawng zawng kha khatah khan an phur lut a, tikhanin anni ho khu lama awm pawl nen tikhanin Aigezang khua a an vawk te kha an kap hlum a, a sa te kha a mala te khan an hlawk a tikhanin a sa an duhna lai lai khan rawn keng a. Ar te pawh a ni ta ve ang a, vawk kha chu a ni ngei mai a, tikhanin an rawn keng phei a, helaia khawpi bungkhua, khawpi bungkhuaah khanin an chhum ta a, biakin chhung kha khatah khan damlo, damlo a hliam te kha 40 vel. A ke ruh a mal an kah sak te, a mawnga a mawng tam an kah sak, a dar a an kah sak, ah a kut a an kah sak, a kut an kah tliak kha tih ang khang te kha ah 40 vel deuh thaw kha a niin an sawi a, biakin chhungah khanin an dah kha a ni a, tikhanin a pawna duty eng emaw zat kha insiamin a chhungah khanin. Vawksa kha ei tur khanin an chan a, tha tak khan an siam a, an lawm lutuk a hei Kuki ho Zohnahthlak tribal ho kan ngam ta e an ti a, an au dur dur mai a, a kha kan unau sipai te khan a ral atanga an han hriat khanin e he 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 ti rawh u, Chalrang ho chu zawiin kal ila va veh ang u an ti a, tikhanin Chalrang ho va beih tur khanin 25 vel kha silai tha king khanin va kal leh ta a, tikhan zawiin an veh phei a, ih a pawna duty te kha zawiin ih an va hnaih a tikhanin a pawna duty ho zawng zawng kha an kap hlum ta a a pawna sa sa siamna tur vel ruah sur reng avang khanin mite kha an tuah a khami ai ho khang ho kha a kuki ho zawng kan um darh vek tawh a tunah chuan khawi lamah nge an lo kal ngam tak ang tih a ral muang taka awm an ni a. Hang ho kha an kap thlu zung zung a tikhan biakin chhungah khan an lut ta a tikhanin biakin chhunga awm a te lah kha a hliam rual. Hriamhrei keng lo an nih vang khanin silai mu pawh a hek zo zai a, hei hi chu kan chim kan benet kan ah kan chim ka an ah te hi heng te hianin ah that mai ila that zawk hi tiin chhungah khan dim baksak lo khanin Biakinn chhungah khanin ih an that fai vek a, an vawksa chan lai te pawh a thlalak te pawhin lo hmu ang tikhanin an han that zo va, tah khanin an ni kha an han chhuk tla leh kha an han an han chhuk tla leh kha a hnung an hnuai lam Phaizawlah kha chuanin mi tam tak kha an la awm a nia, a rambai tengkawl ho kha. Khatia rik takah khan anni khan an rawh pawh mai ngam bik lo niin an sawi a. Anni kha chu hat atang khan an kah hlum zawhah khanin mobile te pawh khang hliamte zinga mi kha an thah tawh te mobile kha tha deuh pakhat pawh kha awmin an sawi a khang te kha pakhat khan a lo ak a tikhanin saw lam kawngah khan kal tawh lovin a hnuai lamah khutah pumpelh kawng lamah an kal a khutah kawngpui an han thlen khanin ambulance pakhat kha a rawn tlan chho a ani khan e khawi kal tur nge an nih hei. Hliam tam tak kan awm a, chungte phur tura kal tur chu kan ni an tih khan, E, a nih tak chu, a that chu a that chu, kha enge a chhungah phur in nei em? Engmah khan phur lo an ti a, an dang chat a, han hawng teh u. Tichuan han hawng a, en kha a rambai tengkawl an volunteer te ho kawr dum ha, kekawr hei camouflage kekawr nen kawr dum t-shirt ha ho kha a khat khan mi 20 vel kha silai nena a lo thu ho kha khang ho kha an that fai leh vek a tah khanin a chhungah khan ih grenade pawh hi pali panga vel nen silai mu sak nga kha khan rawn phur tel bawk a khang te khan la ta a tichuanin. Ambulance pawh kha khami hmunah khan an han hal leh nghal a, tikhanin hmanhmawh deuh khanin an kalsan leh ta a. Tichuan khami ni leh a hmaa an indohna khangah khan mithi an tam tawh em avang khanin Imphal-ah Meitei ho kha thinrimin an strike ta a. Hei CM Birena pawh a inah mi an fate ruang kha zawn luh an tum a, nangmah nangin min thah sak vek a ni, nangmah vangin tunah kan fate hi engzah nge la rawn tleng lo, kan fate hi khawnge i dah zawh tak tiin an va strike a, an mahni leh an mahni pawh kha mizan khan an buai nasa. Imphal khawpui chhungah ringawt pawh an mahni leh an mahni kha min zan khanin ih mi 18 vel an thi a, an inbeihna ah khan mi pathum na takin an hliam e an ti a, kha kha chanchin kan hriat dan a ni a. A tukah khanin ih ruang va zawng turin Senapati SP leh Kangpawh PSP kha Police tam tak nen khan an rawn thawk ta a, a rambai tengkawl ho nen tikhan khami khamen lawk khaw bul hnaih a tangkhul naga awm ho kha tih lui na in ramah khanin an va zawn tir a, khami ni khanin mithi ruang kha 107 an hmu leh a, tichuanin. 107 an hmuh bakah tangkul hovin an sawi danin e ah an puam per pur tawh mai a, hei an ka te hianin tho tila khat khatin an awm a, an uih tan tawh bawk si nen kan chhak lamah pawh khan mithi ruang a la tam ang a vawiin a kan hmuh zawng chu 107 a ni an ti a, a hma a mi zawng zawng nen khan ruang hmuh zawng kha. Tunah chuan 227 a ni a, tichuan a dang an han zawng leh zel a, tunah chuan kan hriat theih danah Meitei ho khamen lawk a thi ho zawng zawng kha 300 an chuang tawh an ti a, tin silai an chhuhsak zawng zawng kha automatic silai 83 a ni a ni. Kha zawng kha. Khamen lawk lama chanchin a ni a. Tichuan, kan han sawi ni chin a, biakin chhunga mobile kha khami chungchang thu kha tawite han sawi leh ila. Khatia an han ah takah khan hmun ral muang vel an thlen khanin khami mobile neitupa a nupui khanin a rawn call ta a, Hello, hello an tih khan, Aw hello an ti a, hei Tunge i ni a? Kan pa, ka pasal khawnge? a ti a. E khai, keini chu i pasal kan ni lo. I pasal chu a awm tawh lo, i pasal chu a thi tawh a ti. Eh? Khati khan min rawn fiam lo ula, khawngaih takin ka pasal kha han pe teh u a ti khan. I maw, i pasal khanin min hmu sit takin kan biak inchhungah A e a, kan thin a rim a, biakin chhunga ek vang khanin kan that tawh. Kan that a hei i a mobile chu kan laksak tawh a ni, kan ak daih tawh a nih hi a, a khawngaihin kan pa ka hmu duh a nia, vawikhat min biak tir rawh u ta e, in pa chu i hmu thei tawh lo vang, i hmu duh a nih chuanin Imphal-a mawkah mithi ruang dahna khan i lo va zawng dawn nia an tih sak a, an tap a a ni kha aw kal suh kal suh ka ti a, a kal lui a maw a van pawi tak em ta a nia, i thu kha chu awi chu ni se thi lo tur a nia, i thu awi lo vangin a thi ta a nih hi, kan khawngaih khawp mai che. Enge kan tih theih tak ang an tih sak a, kha kha a pat thumna a pat thumna ni se, a pat thumna ah hian nimin Kangvaia an inbeihna kha han sawi leh ta ila, Kangvai lamah khanin motor gypsy leh motor dang dang khanin tam tak khan rawn kal a ni, nimin Kangvai lamah pawh khanin kan front line a awm te kha. Khang te nen khanin kan volunteer te nen khan an han inkap ta a, volunteer te khanin an rawn hrilh thuai reinforcement lamka atangin kan tlangval te thahnem tak khan chhuk ta ta a, tikhan an inbeih ta a, an rawn an thih hnem tawh em avangin an hlauthawng tawh. A hma atang pawhin Meitei hi chu mi dawi sep an ni a, silaia kan han kah a, heti anga pahnih khat an han thih tak phei hi chuanin ral suk kan tih mai a, che thei lo an han khur dur dur tawh mai hi chuanin engmah hian kap fuh thei thei lo a nia, silai tha tak tak rawn keng mahse kha kha an thih hnem tawh em avangin saw lamah khan Khamen lawk khawpi bung leh Aigezang lamah khanin an ni zathum chuang an thi a, keini zawng hnahtlak te chu pakhat mah kan thi lo a ni. Khatah khan mi pali an hliam a, khang a hliam te kha pakhat kha chu a hliamna kha a rih deuh avangin a nat deuh avangin saw lamah Kohima lamah an phur phei a, nimin lamah khanin operation a ni a, chu pawh chu Zoniboto atangin Naga nula pahnih kha Dimapur-ah Dimapur-ah khan thisen pe turin an rawn kal a, thisen te an pe a ni. Naga ho hian tha khawp mai kha tih ang kha a ni a. Kha an thih hnem tawh em avang khanin i an hlauthawng tawh a, mahse va beih loh kha chuan duh lova chuvangin Kangvai lam kha an rawn ti leh ta a ni a. Kangvaiah khanin volunteer te hoin report an rawn pek veleh tikhan Kan sipai te khan chhuk thla a, volunteer te kha le nangni zawng ni leng a duty in nge in withdraw ula lo haw chawlh hahdam rawh keinin kan beih tawng an ti a, mahse an rawn hnaih vak ngam lo a, a han tlan chhiat a han kir san mai lah ang a, an thang a tlawm ang reng bawk si a ti khanin zankhua khanin a khat tawk khan an inkap a, a thawk khalh kha chu an han inbeih vak chu a ni. He sawtah Awang Leikai an tih thlengin kan sipai te khan an um a, khi lamah Khosa bungraw thawl lama kal an han tum lah khan German-a leh a hoten an lo chang leh an lo bei let leh si a, khatih ang khanin i Meitei ho lampang kha a kan hriat chinah chuan Police Commando kha pathum an thi a ni. Hliam pawh eng emaw zat chu an awm ngeiin a rinawm a, kan zo hnahtlak kan tlangval te pha pakhat. I a ke ah an kap fuh a, silai mu chu a tang a ni marawh chu engmah chutia chhiatna tham a ni lo a, zan a hun khami zan khanin i damdawiin an phur thleng a, a silai mu te pawh an la chhuak a, engmah harsatna a awm lo a ni. Chu chu tun thlenga Manipur chanchin kan rawn Up to date thei te a ni e. Hei ka buai em mai a, thil dang dang refugee te interview tih tir tura Delhi lam atanga kan Christian unau ten delegate Christian lawyer mi pali mi paruk vel an rawn tir a, khang te khanin ih helaia Manipur an in leh lo hal sa ka awm te eh helai refugee awm zawng zawng te kha pakhat te te in interview an tia chung te chu ka buaipui avangin tunlai chanchin hi helamah hian ka rawn up to date thei vak lo va, amaherawhchu tun tlenga kan chanchin tlangpui te chu chu kan rawn sawi thei ni.